mi paten in cheina atana kan momo kan ti lo thei lo te zinga thil pakhat poimo em chu lume ma ni in me tura me fai hi ani ka hmu dana I in me tura me ai chuan I in hmu dana I in me tura me kha a poimo zawk a chuan subscribers te le viewers ten video hin ngai nat zong ani chuan like kha min lo me sak zel ula hi naktuk lama medical check up nei turin aizol lama kaltur ani awangin kan ne na hian alo kal wang wanga kan han ti fai vel mek ani